ole với nãy chuan pupit ang dewa ka siam ania hi tu chu siam lang kan hret don cheu ni hei ti dan tur chu tian hetian kan tinga hei hetian kan tiam pupit chu hetian keng chir tar ngai ma se he chu keng ngai levin hetian avu alu me thei ni chuan hemi hi hetian aran ri phok mai zela hetian time pass na tan tha em à chuan hei hian du ati thea eng ting don te la chelwang sem lang kan lo enang botol kan mwa botol hi achan ve khar kan mo lova ai chu ka siam ton du ni wangin ka hanga entenan he botol hi klim te in chemin kan zaya chuan bak che in he ten kan kat kwal ve kani chu bi yang chuan chu hi kan tianga chuan he dan chur chu siam dan tur chu he hi heti lai arin na zel hiom hi arin na pakhat te hi kan langa ngale chuan khu ti lai khu ti chuan klem te pani in kan tukuang hetiang tiat vel ko chuan chu kan na khap patang tiếng khuôn có tiếng khuôn này rồi tao chuan hemi hi kat bial ve kang kat bial ve kang kan kat to na la sa kha kan kat dal lenga heti hin kan kat ma manga an huwa kan kat ngil ve kang chuan thing kan kat ngil kan kat kwal ve kang mo ran chuak ta em e ten an le en reading adam le khu silver kiru khu siam thatte khotanga khu hatan ka siam thatto a te chuanin tuna poi mo lai bera hebi hi hetinga en rol zong lo che hian a opposite chin heten kan ti bialam siam dan hi ul som khop me thei ari ngal buk tu hi tang kan ti bil zon huwa kan draw lang mo heten ro lai ta khi har ya kan roll qua lang
le chok ta cái tiếng con cần tiếng ngớ để chuan cần tiếng phật liền chuan hai tiếng hơn cần popit duplicate mình ta các phua spring pop circle pop để cho cái thằng zu anh này circle pop ari hi kha ni kha ti zong kha tun thuma video kan nei thei te chu ania video kan not upload kha khop me san chu upload tur ka shet lo em wang ani kha ti zong kha ni chuan tiktok heng tiktok heng an trai en mu thina nga ma se tu na chuan ke ma hian tiktok heng pakhat chau ka ron ti lang don ani chumi chu ulsam tuk nang mani ponin ti thei ve vek tiktok kan ti thina ne mo chu ang mani ponin ti thei ve vek ang ati dam sa chu youtube pa khan lu tu la om ja chu asen hi huai ta chang ti thei da ni asen hi huai ta kan chang ti rang white avara asen avara kan chang ti rang te dan tur chu ka chen la khan lo lu tu la te chuanin SUBCRIBE asen chunga om kha in zuk met ka wang avara ni me khati zong kha ni